Mister Controlling, Bung sawmpahnihna, Ziaktu, Mawitei Bawitlung, Hei hi bung tawpna ber tur a lo ni ta reng mai a, kei pawh min bar a khaih ka ti mai. Season thar te kan kai leh chauh bawk si a, kan tan leh dawn chauh maw tih laiin hei a tawp dawn chu ni der mai a. Amaherawh chu Mawitei Bawitlung hian thawnthu tha tak tak leh ngaihnawm tak tak mai a la ngah teh mai nia. Lo lungngai lo phawt ang aw. Nui, ka pi thahna in hnamhnawih te ka hre tawh a, chuvang chuan hun eng emaw ti chhung chu ka rawn haw khat deuh rih a ngai dawn a, lo thinrim suh aw. Zanah ka rawn haw pawhin a tlai deuh a ngai dawn a, in bula riak tur chuan ka lo haw ngei ngei ang, titu ka pasal chu ka en ha a, kan faten thlangana an hmang ve tawh a, a riak chhuak ngai lo tluk a ni. Enkawl an harsa lutuk lo nen keimah enkawl hrehna ka nei lo va, mahse, amah ka hmu kha tur anga ka ngaihtuah chuan min ti huphurh. Ka awm dan chu a hrethiam a ni ngei ang. Min rawn hnain a awmah chuan min kuah bet a, Zanah ka lo haw thin dawn alawm. In hi lo chhuahsan miah su aw. Thil tha lo inchunga thlen ka duh lo a nia. Chuvang chuan kan fate nen hian lo vak chhuak suang cheu. Ka naute kha tawkin ka rawn tir thin ang, a tih chuan ka bu nghat a. Ni e, ka pi kan chan atang khan a fimkhur zual a, tunah kan fate an piang ve leh ta bawk nen, a rilru hah ru ve hle ang tih ka ring. A chhan chu ka pi mah an thah duh chuan a thattute hian min en thla reng tawh mai thei tih ka hai lo. Zanah tal chuan lo haw ziah rawh aw, chuan fimkhur hle bawk ang che. I fate hi ngaihtuah la, i tel lo chuan ka enkawl thei dawn miah lo a nia. Kan neih chhun i ni tih theihnghilh suang che. Misualte chuan phu tawk hremna pe ngei ang che, tiin a hmuiah chuan ka fawp zauh a. Nui suk hian min kuah leh hlu hlu mai. A thawmhnaw chu ka siam sak mawlh mawlh a. A nia erawhin kan fate chu a lo buaipui mawlh mawlh thung. Hna khawih chuan a intihfai leh hman vak ka ring lo. A hna khirh chuan a chin fel hma chu engmah tihsan mai mai ngai si lo va. Inhnuaiah chuan kan fate pawm chung chuan kan chhuk a. Aniin pahnih pawmin keiin a naupang ber Denise-a chu ka pawm ve bawk a. Ka nu pawh chuan a lo fuih mawlh mawlh bawk. Pawnah chuan chhuakin ka nu chuan nau chu min pawmpui ve a. Keiin Eddie-a leh Hluhlua chu ka pawm ve bawk. A bolero a luh rual chuan rawn dak lehin ka biangah chuan a rawn piai zauh a. Zanah min lo nghak suh aw, kan fate hi a pi nen hian tha takin in lo enkawl dawn nia, a tih chuan ka bu nghat nghat a. Fimkhur rawh aw, misual chuan an him theih nan mi an that hreh si lo. Fimkhur takin chel a, i ngaihtuahna kha dah fim reng ang che. Zana i lo haw loh pawhin tlem tal mu ngei ngei ang che, tiin ka en ve kar a. A fate chu melh vang vangin a tlan chhuak zui ta thuai a. Lut ang u. Ka nu thihna chhan dik tak chu kan hriat theih ngei ka beisei. Ka nuin a tih chuan kei pawh ka ngaihdan chiah a ni. Chhun lamah U Dika leh a bialnu pawh an rawn leng a. Kan fate chu pakhat ve ve a pawmin anmahni zawk chuan nui awr awr reng a. Inhmeihin inkawp tur tak an niin ka hria. Min duh tih min hrilh hnu ka hnar atang kha chuan tlemin min hlat ve deuh a, mahse tha zawk. Kei in urem tluanga ka hmangaih a, khatiang chunga ka kawp a nih chuan kan hlim dawn lo ve ve. Tunah kawppui tha taka tawng hi ka lawmpui lo thei lo. A bialnu lah a felin kei pawh min nel em em mai bawk si. Ka dawr hawn ve pawh ka enkawl hman lo nen midang kutah ka dah ta tawp kha nia. A hlawkna erawh ka tel ve reng thung. Nileng chuan min awmpui ve a, inkawmkhawmin kan nui leh dar dar thin. Dama awm chuan kum tawp lam hian inneih ve kan tum a, Mandy, nangmah vang liau liau a ni. Nangin min sawipui loh chuan he pa hian min hnaih a tum der si lo va, tunah chuan min pawm ve ta a nih hi. Sangsangin a rawn tih chuan ka lo nuih var var a. Bialnu a thlak ve zut a, mahse tunah chuan na duhthusam a tawng tain ka hria, chu chuan min ti lawm bawk. Pazoa kan chungah hetiang hi ni mahse, kan pa buai deuh thu ka sawi chuan min zawt nghal zat a, a hna lam a nih thu bakin ka chhang lo. A chhan chu tute chiah nge an nih tih a la chiang miau si lo. An haw hnu lawkah ka nu pawh a rawn haw a, ani pawh a hnachawlh a tum tawh nen a buai ve thei viau mai. Awmpuite pahnih erawh rawngbawlin an buai mawp mawp thung. Zan lamah chuan ka fate pathum chu hnute ka pek zawh chuan ka mut tir a. Tukverhah chuan dak chhuakin van lam chu ka thlir vang vang a, ka ngai nghal veng veng mai. Buai reng lo hian hlim takin kan fate nen hian awm ve thei tawh ila ka ti. Buai reng zawng nun hi a ipik hluah hluah hian ka hre thin. Lalpa, ani kha min venhim sak ang che, tiin ka phun sep sep a. A hna vanga inthlahrun ve theih zia ka hria a. Thinrim khum emaw, tih tauh emaw ka tum ngai lo. A chhungkaw chawm nan a theih tawp a chhuah a, chu chu pa a nihna anga tih tur dik tak a ni bawk a. A fate a theih tawp chhuahin a enkawl ve tho va, dem thei ka ni hek lo. Keimahni avangin a buaiin a hah theih zia ka hria a, nu ka nihna angin ka fate an puitlin hma a enkawl chu ka mawhphurhna a ni bawk. Ka pi thattu kan hriat hunah chuan nun hlim taka kan awm ve theih tawh ngei ka beisei. Dennis a rawn au that avang chuan inchhung lamah chuan ka tlan lut vat a. A unaute a tih harh hma chuan pawm thuaiin ka hnute chu ka pe a, tunah chuan a te tawh bik lo a, an intiat deuh ṭham tawh mai. An i telin an duhawmin an hmelṭha hliah hliah hian ka hre ṭhin. Chu zanah chuan u Remtluanga chu a rawn haw lo va, Ni e, a buai hle ngei ang. A thluak mai ni lovin a taksa chenin a rim dawn tih ka hria. Ni hnih hnuah zanah chuan a rawn haw a, hmasawnna vak a la awm loh thu a rawn sawi chuan ka lo thaw ve hak mai. Ka darah chuan min bei tirin ka chul heuh heuh a, engkim kan la hre em em ang. Engkim ti thei Pathian kan nei a, a hun takah lo chet ka ring tlat a ni, tiin ka kuah a. Ani pawh a thaw suai suai mai. Ama mimal hna bakah ruk ruk case vel nen a buai thei viauin ka ring. Zanah chuan kan bulah a riak a, chu ringawt pawh chuan min ti hlim. Ka hmuh loh hi chuan ka ngaiin ka ruak huai te hian ka inhria. Kar a liam leh a, U Remtluanga pawhin hma a sawn ve zel bawk. Chu thu hriat ringawt pawh chuan min ti hlim lutuk tlat. Ka fate pathum ti mua ka en vang vang lai chuan in hnuai lamah awmpui te au tuar ka hriat avang chuan ka tlan chhuak a. Chutah thawmhnaw dum vek a inthuam. Mask vuah tlatin awmpui pakhat zawk a vit ka hmuh chuan ka au tuar mai. Pakhat zawk chu tlan chhe tur a tiin room chhungah chuan ka tlan lut a, kawngka chu ka kalh nghal bawk. Ka phone chu dapin u Remtluang ka call a, a la thei mai lo leh nghal. Kawngka chu a rawn ri dawt dawt a, ka fate lah chuan hlau tih hriat tak hian an lo tap tuar tuar hlawm tawh mai bawk si. Room chhunga kan pot dah chu la kangin kawngka lam chu ka hawi a, ka phone chu a rawn ri ve chiah bawk. Lo haw rawh, tuemaw lo lut a nia, hlauthawng zet chuan ka ti a. Kawngka rawn rik leh tuar avang chuan ka au nghal hrat bawk. Ka fate tap chu pawmin ka kuah khawm a. Bawi, lo tang fan fan ro aw, ka lo thleng tep, tih thawm chu ka chhawn hman tawh lo. Ka fate chu almera chhungah chuan dah tumin ka che chiah tihah chuan kawngka chu a rawn inhawng thuai a. Chu veleh ka fate chu dinhliahin ka bula pawt chuan theihtawpin ka vawm a, a lo inbum lai chu remchangah lain thutthleng chuan ka vaw leh vak bawk. Mahse, a lo indang hman tlat a, a chemte ken chuan ka banah a rawn zai a, a na lutuk chu rak leh thatin ka fate lama pan chu ka theihtawp chuan a hnung lam atang chuan thutthleng bawk chuan vaw lehin ka fate pathum chu ka pawm nghal chawt a. Ka hnung rawn na zawk mah se ka fate chu ka kuh nghet sauh sauh a, chu pa in a tihnat mai loh nan chuan ka taksa chuan ka hliah vek bawk. Thawk leh khatah silai chu rawn ri thuaiin chu pa chu ka sirah a rawn let nghal tawp a, ka hlauhthawn bakah ka hnung na lutuk avang chuan ka thawk te chu a sak vek mai. Kim Kim! U Remtluang aw ka hriat rualin ka fate chu ka thlah dul ve thei ta chauh a ni. An ni lah an tap tur tur mai si, mahse buaipui turin chakna ka nei tawh lo. Ka fate kha ti tawk tawkin ka pasal min rawn kuah tu chu ka en a, A hlauhthawn zia leh a thinrim zia chu hai rual a ni lo. Kan fate chu an rawn hruai, police hmeichhe pahnih awm ve te chuan an pawm sawn vat a. Hruai nghal rawh u. Tin, biak tluang, ambulance lo khawl rawh, ti tuarin puan an rawn pek chuan ka hnunga vihna lai chu a rawn tuam a. Ka mit hmuh te chu a phe ruai tawh mai. Ka lo tlai vangin ka tihpalh. Tuar fan fan rawh aw. Min kalsan thei lo. I fate nen hian kan mamawh che. Ka lo haw tawh a, tumah in an tina leh tawh lo vang che. Nui, tang fan fan rawh aw. Hma hun kan la ngah lutuk. Tiin ka chalah chuan a chal chu a rawn nghat a. A mittuiin ka biang a rawn far bawk. Chutah dim takin min pawm kang a, ka ner nghal sawk mai. Inhnuai lamah chuan min chhukpui tih ka hria a, ka meng chhuak thei tawh lo. U Remtluanga au tuar tuar leh motor kawngkhar ri dawt dawt ri bak ka hre hek lo. Ka tha chu zawi tial tial tih ka hria. Min kalsan suh, min kalsan thei tawh lo. I hria em? I laka ka thutiam zawng zawng pawh ka la ti zo hleinem. Nui, min en teh. Tiin ka biangah chuan a rawn chul a, a tap tih ka hriat avang chuan ka theih tawp a inthing harh chuan ka en a, a hmaiah chuan vuanin ka nui a. Ka kalsan dawn lo cheu, nang leh ka fate enkawl ka la ngai lawm, ka kalsan dawn reng reng lo che, tiin ka mit ka chhing zui riai riai a. Engmah hre tawh lo chuan ka khaw hmuh chu a thim nghal hmuk mai. Misual pawh ka man tawh a, ka pi thattu pawh ka hrem tawh bawk a, tinge i lo harh ve theih loh? Nui, min ngai ve lo em ni? Tia ka pasal min petu chu chhan ka duh, mahse ka thei lo. Ka thawk chu a rawn buai leh a, ka pasal mang ang au, ka fate tap ri chu hre mah ila, ka khawiin ka hmu thei si lo. Aw, a va na tak em! Lalpa, khawngaih takin ka pasal leh ka fate kiangah hian min awmtir leh hram rawh. Kei lo neih an nei tawh lo tih hriat kha. Tiin ka rilru chuan ka tawngtai a. Ka aw min sep dawrh dawrh lai monitor kiu ruai ruai chu rehin a tha tawh e tia mipa phun ri chu ka hre reng. Mahse tunge an nih tak ngial pawh ka hre thei lo. Doctor an nih erawh ka chiang hle thung. Ka hmangaih che, ka hmangaih lutuk che. Chu mipa thinlungna tih hriat taka aw natna hlir a khat chu chhan theih ka duh. Mahse ka tum nasat poh leh a har ting a ni mai si. Nui, tiin U Remtluanga chuan min kuah thlawp a, Ke erawh ka harh hlim a ni nen engmah ka la sawi thei lo. Ka hnung chu a la na bawk nen min kuah zawng chuan ka ner sak mai. I lo harh leh vangin ka lawm e, a tih chuan zawi muang chuan ka kuah let a. Tinge min chhan miah lo a? tia min rawn en chuan a har a harsa alawm ka ti bah nak mai. Ka thawk te a la har riau hian ka hria. Ka hrethiam e, na lai la nem a tih chuan ka hnung an vihna lai chu ka kawk zauh a. Kha mihring phiangsen kha ka lo that lo kha van nei hle a ni, ti hlukin ka biangah chuan a rawn khawih zauh a. Nui, thil hrilh duh che ka nei a, i rilru pawh na viau mai thei, tiin a thaw hawk a. A hmel awm dan atang chuan a sawi hreh hle tih ka hre thei. Eng thil tak ni ang maw? Kan fate an tha em? tiin ka en kar a. A thil sawi tur nen chuan ka ngaihṭha lo zo vek tawh. Kha pa khan ka fate kha khawih leh tho em ni ang? U Remtluanga, kan fate khan tha em? ka tih leh chuan a bu nghat a. Anni chu an tha. Ka sawi duh zawk chu dik zawk a nia. A tih chuan a ngaihna hriat loh hmel zet hian ka en ha ringawt. Ka pi te chuan nangmah ngei pawh thah tumtu cheu kha dik a vek a ni. I u a ngai en kha tiin ka kut a vuan a. Mak ka ti lutuk chu ka meng kawk kawk ringawt. Ka rin loh lam daih thu a sawi chuan min ṭhawng lo thei lo. U Dika ber kher engvang nge? Ka u anga ka en zia hre reng si a, mihring pawh hi kan lo va mak thei ngai em? Ka thaw hak a, engvang a ti nge nih? Ka ṭhian leh ka u angah ka lo ngai sin tiin U Remtluanga chu ka en kar a, a awma min kuah bei pah chuan. A duh che tih hriat kha. Mahse, ka hnen ei rawn let a. A pa hial kan tan tir takah khan a lung a dam thei lo a ni ber. A tirah chuan ka ring bik lo. Mahse, kan ina rawn len ni an awm dan awmpui ta hnen atangin ka dawng a, ka ringhlel ta chauh a ni. An chhuah hnu khan in vel a enkual nasa hle a ni awm a. Ama hnen atanga kan hriat leh dan chuan ka pi kha inah a lo va hmu hmasa a ni awm a. Chumi hnuah a duh lo chung a pawt chhuak a lo ni. Kan chhui tih a hriat khan a hlauthawng ta a. Kan awm loh lai a lo chang a nih ber chu tiin hrehawm ti tih hriat tak hian a thaw hak a. Tinge hetiang thil a tih chhan ka la hrethiam chuang lo. A fel hlein ka lo hria sin. Hetiang mi a ni ang tih ngaihna ka lo hre lo hrim hrim. Ka harsat lai min puitu ber a ni a. Engtin nge hetiang a awm thut theih le? Ti sapin u Remtluanga chu ka melh chho kar a. Ka thuhriat hian min ṭhawng mah mah chu a ni. Kum tawp lama nupui neih tur thu a sawi te chu ka ngaihtuah a, ka pi chu ka ngaihtuah let a. Ka mittui tla nghal fap. U Remtluanga te min huat em em lai pawh ka tan a awm ve ve te an ni a. Mahse u dik erawh a rilru a dang ta si. A hmangaih che a, ka taini leh ka fai pai tih a hriat hnu phei kha chuan huatna in rilru a luah vek a nih hmel. Min tihchhiat a tumna lamah ka pin a tawrh phah a, ka chhui nghal mai a rin avangin accident angin a lantir reng a. Mahse, thu dik chu a thup hlen theih loh. Hmannia ka lo haw loh char char atang khan hma a lo la ve reng a, finfiahna ka nghak mai chauh a, a pa zawk ka rinhlelh lai namah zawk a lo ni leh tih ka hriat khan a hlauthawng a ni mahna. Tin, ka ringhlel tih hrilhtu an awm bawk a, kan thawhpui ngei ka rin ve em em chuan min lo phiar ru ve reng bawk a. Khatiang a lo hriat ruk takah chuan nangmahni a rawn bitum chat cheu a nih kha. Ka lo thleng tlai ang tih ka hlau hlel lo ve. Khani ai hlauhthawn kha ka la nei lo. Chan cheu ka hlauhna avang khan ka mumal loh phah vek a ni, tiin ka kut chu a fawp zauh a. Kha min thah tumtu, ka fate ngei pawh thah tumtu kha mah maw? Kei min bitum hmasa lova kan fate bitum hmasa kha engvang nge ni ang? Tiin ka phun sap sap a. A chhan chu kan pahnih kan fa a ni miau va, anni tha nang hruai bo che tum a nih ber chu, tiin a inseh ruh tawlh tawlh a. A thinrim hle tih ka hriat avang chuan thu dang sawipui vat a ngai tih hriain kan fate chungchang chu ka zawt ta thuai a. Damdawiin an awm ve thu leh ka nu leh nurse ten an pawm tih a sawi chuan ka thaw huai mai. Ka hmu duh, an na lo tiraw? Ka tih chuan ka hmui a fawp vang vang phawt a, a tha chu khur dar dar tih ka hre thei. A hlauthawng tak zet a nih hmel. Na lo e, ka sawi tawh kha. Nu ropui tak, ama nunna aia fate nunna ngaihlutu an nei a, an him vek e. Nangmah vang liau liauin tiin min nuih suk a, ka thaw ta hak mai. Kan va hruai nge aw, lo awm reng la, tiin nurse pakhat chu kovin min awmpui tur chuan a ti nghal zauh a, a chhuak zui chu ka en reng. Ka fate an him tih ka hriatna chuan min ti hahdam huai huai mai. Chutih rualin ka mirin leh ngainat em em, U Dika chungchang erawh chuan min ti na takzet thung. Ka tan a pawimawh zia a inhre reng awm si a, engvang ka laka rilru chhia pu ta nge a nih? Min duh tih hre mah ila, hetiang khawpa hetiang khawpa kal duh ka lo ring lo asin le. U Remtluanga leh ka nu chu an rawn lut a, pahnih U Remtluanga'n a rawn pawm a, ka nuin pakhat a rawn pawm lut bawk a. Ka bula an rawn mut chuan ka en vang vang a, min hre ve ni awm tak hian an nui hlawm leh nghal. An kut chu ka hum a, min lo vuan let ve nghal zat. Ka ṭah nuih hak a, In him chu ka lawm e, ka chakna in nih hi. Aw, ka neih chhun liau liau. Tiin an biangah chuan ka fawh sak diat diat hlawm a, an aw an chhuah ve nak nak thei tawh bawk nen. Min lawm let ve ang mai chuan an rawn tawng ve a. U Remtluanga chu kan bulah rawn thuin, An nu chu an hre hle che a nih hi, an tawng vawikhat ka hriat na a ni. Hrethiam lo mah ila, an be ve ngei che a nih hmel. Heng ho pawh hian nu ang mai tur chhel an ni dawn tih ka hria a ni. Tiin a phun sup a. A fate chu kut lianpui chuan khawih dan danin, I nu nen hian ka kal hlat san leh tawh lovang cheu, ka venhim thei loh cheu vangin ka tihpalh, a tih chuan a kut chu ka vawn sak vat a. Inthiam lo suh, kan hma hun hi mihring te hian kan hre hleinem, a hun tak a i lo thleng tho va, tunah chuan hlim takin kan awm ve thei tawh ang. Kan fate pa i nihna atangin engkim min tihsak a, inthiam lohna tur i nei lo, kan hmangaih vek che, ka tih chuan duh tih hriat ngawih ngawih hian min en a, ka pasal mit ka en hian min hmangaihna chauh lo chu ka hmu lo. Hei hian min kalsan ngai tawh dawn lo tih a ti chiang a, hlim taka ang chhung a awm mai loh chu enge thlan tur dang ka neih chuan ka hmangaih a ni ve tho va, chu bakah tul dang tih ka nei lo ve, ka phatsan ngai bawk hek lo vang. A pa, a pa! Hluhluah te unau thum a pa lam pana tlan phei chu thlirin ka nui var var a. Bolero atanga chhuak chiah a pa chu a ke ah an va pawm nghal ṭai mai. Dennis a chang ve lo chu au chul a, a piang tlai ber tih takah a tha chak lo ber a, a pa pawh hian a duat zual hle. A pain a pawm rual chuan intithei zetin a unaute pahnih chu a en a, an ni lah lo diau bik lo. A pa pawm chu an ngen ve chul a, a tawpah bawr luk chuan ka lamah an rawn phei a, kawng dawm a tak lo en chu ka biangah a rawn fawp zauh a, ka dul lian tawh zet chu en leh in a fate chu a dah thla a. Vawiin lam i lo chau em? An ti buai leh viau ang che a, ka fapa te hian a nu an lo ti buai nasa em? Tiin an unau thum chuan a en chhuk run a. An ni lah thiam lo bik nih duh lo, an innek tawn leh zak zak tawh mai. U Remtluanga chu a nui hawk hawk a, an buaithlak ve ta khawp mai. Khawih hman loh pawh an nei tawh lo. Pakhat ka hauh chhungin pahnihin an lo khawih ve hman zel a, mahse, awmpuite zarah kan in enkawl ve thei viau a nia, tiin ka thaw hak a. Vanneihthlak takin U Terami pawh U Dika khan a sahuat ah lo vit lo hlauh a. Tunah chuan dam varin kan bulah an la thawk ve ve e. Keini pawhin chhungkaw zinga mi ang maiin kan en tawh a. Ka nu pawhin a hna chawlhsanin in lamah a awm ve chawt a. A tute avangin ani pawh a buai ve thawkhat viau. Pakhat chauh pawh harh tak a nih laia pathum lai enkawl chu kan hah zual a. Mahse inchhirna emaw, lungawi lohna emaw ka nei lo. Ka fate hian ka nun an ti hlim em a ni. Ka hmangaih bawk. Ka naupan lai anga an awm ve lah ka phal hek lo. An pa in theih tawp chhuahin min enkawl a. Nu leh pa nei lo mah ila, tunah chuan ka pasal avangin engkim ka nei a. Chu lo beisei dang ka nei hek lo. Room kan thlen rualin an pa fali chuan an inbuan zui leh nghal zat. An sirah chuan chair ah thuin ka lo awm ve reng a, ka pasal ama tawk a inla pa ve tak leh khir em em. A fate hmaah erawh zaidam leh nui huau huau chu ka en a, ka nui leh sak thin. Kan inhau ngai lo chu ka ti lo. Mahse ka tana natna khawp tling turin eng tawngkam chhiamah a thinrim lai ber pawhin min sawi khum ngai lo. Keimah zawk hian ka chhuah chhal leh zauh thin a. Mahse chung hunah chuan a dawh thei zawkah tangin min be duh ngai miah lo va, min biak chhunah pawh tawng ka dam dap hian min be thin a. Chu chuan ka thinrimna pawh beng dai leh thin. Nupa chu engkim kan inhrilh anga, kan thiam lohnaah inhrilhin inhauh chang kan nei thin ang. Mahse chutiang hunah chuan inthenna thusawi tih nghal mai loh tur. Hmeichhe tam tak chu kan pasal te laka kan lungawi lo apiangin tlan kan tum a, fate kan neih phei chuan inthenhreawm ti zawk kan ni leh fo. Ko haw leh tho tho ai chuan kan thinrim lai ber pawhin ngaihtuahna thui tak neia kan tawng hi a tul fo. Mipa chu induh tawk ve tak an nih avang hian hmeichhia kan fin ve a ngai thin. Lungawi lohna kan nei apianga chhungte bula haw kan tum chuan Nupui tha tak kan ni thei ngai lo vang. Mipa te pawh hian kan nupui te dawm dan thiam ila, hmeichhia chu awm nem zawk kan nih hri a, kutthlak ngawt lova dawh theihna nena kan enkawl ve ngai a, khawvela nupa tha ber kan ni tih ka sawi thei lo. Mahse kan inhmangaihna avanga tlawm zawk nih kan hreh lohna hian tun thleng hian inthen loin min la awm tir ka ti lo thei lo. Kan hun kal tawh kan tihsual khan tun hunah hian inhriatthiam tawnna leh inngaihsak tawnna min pe tih a chiang hle bawk. Chawlh ka la a, a tul tawp khawk a nih loh chuan i nau neih hma loh chu ka chhuahsan tawh lo vang che. Zan kan mut hnu chuan ka dul chul pahin a ti sup a. Kan fate an muhil tawh a, keini pawh kan mu zui ve kha nia. I chau viau ang, kei lah hi eng ti thei ka ni si lo va, kan fate lah an hrisel em em bawk nen tiin ka nui hak a, ani pawh nui ve huk mai. Ka nuin an chhun che tia a dikin ka ring, i kut a hlei bawk nen ka awih thlap ka tih chuan ka biang tawn tawn ah a piai vak a. Ani tel hian i duam tulh tulh in ka hria, ka hmangaih ngawih ngawih mai che chu nih hi. I tel lo chuan ka dam theih pawh ka ring lo, a tih leh chuan ka nuih var var a, ka kuah nghet sauh sauh mai. Ka dam chhungin ka hmangaih cheng a, nangma nupui chiah ka ni reng bawk ang, tiin keimah zawk chuan ka fawp a, he ka pasal hi ka tawng lo ang tih ka hlau a ni. Rilruna tawp khawkin min siam a, mahse amah vekin a ti reh leh a, ka dam chhungin a tan chauh ka nung reng tawh ang. Khati zawng kha tun tuma Mister Controlling tih thawnthu kan ngaihthlak theih chu lo ni leh ta e. A tawp thlenga min lo ngaihthlak sak tute, like leh comment min lo pek sak a, min lo share sak tute zawng zawng chungah lawmthu ka rawn sawi e.